suwe ka sente tan sale daural ka pian puye Reng lal ro Phumruk Bung somkole palina ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte lalputar kuang urtur suan anin buat saya fartro kung lian zongin an suak ngala lian thatak mai an mu chu kitin achung an ker ko ngala zangkhai takin an lon zon honga chuta chuan rong chu khongin an chin phui ta maka zolbuk lama chuan tlangwal ten an zon phei tanghal boka ngur sang le nu chuan an tuarin engma ni tolovin hringin omzia shelo topin om thomas se an tan chuan a hlutna aladang lam chuang silo ma se in mangai na le in thlak lel na rengot chuan thina kut vot lakata a chan him zo chuang silo ni chutia ni thum ngot an or no chuan ngur sang u ta ho po an lo thleng ta hlama an ron zin ngai bik lo bok nen an hanin mu khom meu chuan an lunga chein an trap zoi zoi hlama lal an ni in au pa zoki tlang chang lian ani in shairot khwa a thuta anaw zoki sai thang pu ani in bor zetlang a thut ve thung boka an koite mi enga mo sat nen ron kalin chumitlai vek chuan do phunga te po an ron thleng ve boka lal ngot po pathum lai an ron kal bok nen an khwa chu pui mep takani ngur sangi fa pa po awak thei to in achak leya a u reng sungi chuan apo venal nal zela an mela thain an lom omdun kher mai bok nen anu trate local po chuan an lom lam kher mai ma se aruk tak chuan apa kho chu an mak pain a han thu dai mai chu an thik ro deuh hlek chu ni ma se an tong kamero a tha hleya ka prum funga hming ero pasal tha chung chuang ani ziale a theina san ziate tlang tin adeng chuak ani ti chu an hre hle mai ma se chutin an mak pa ni ti ero an lo hre hau lova chutiang mi chu ni ma se lalna changtur em ro chuan an sit lo thei lova han ti viau don se an mak pa ani to bok nen an boy vel no he ni ber mai ma se an farnule anu berin tha an ti in mi thale khole tuinga isak mi ani an ti loi bok si alal du wangin apa po chu eng tinamatak atti ni in rin rukna an nei hialani tlangwale patling tam takte chuan kuang urin achuna zanin an be ngor hle hloma rem chan zo ka wangin zolbuka an la phei kha ni a nula tlangwal ten kuang urna tur thingla an phut luk mai zolbuk tuala chuan an tiang vum thu reng mai bok nen kuang uri a haut tak thin ema wangin lal tam takte poin an ur meu lova ma se he lal pa hi zong a khwala tuiten an ngai na jiale mangai na an lan tir nan ur ngei an do ta wang zo ka ni a tin fa wang lai alo ni bok nen arem chang em bokatin ani afa pa te po an ur chung chu cham turan ni a chu wang chuan lalina in ngatin an koi te ero upaho in lama chuan anin ngathloma do phunga ero ton lingatena in ngat ve thungin vunga thian tha tak an ni in lusei kholian ber mai zobom kholal ti an hriat chuan tlang changli le sai thangpui te po chuan vunga chu an tongpong ti bol chi ni in an ngai lo hiala an du dan ani chialo ma se a thlawang hau tu tur lal thil ti thei tak tur om vung mai bok nen engma chu alanga an tingam hau lova ma se an han soidun ru khi chuan nam chom mai main an lalna aro chun tur chu lom har an ti tat thung chutia nu berin afa te lo thleng ta chu alomin nuama ti venge mai tlang changli na chuan
kanu hetia mak pa bela iom hi tha ka ti hau lo mai kabula emo saya bula emo turin kan du che ni hetingot chuan ka ngai anuam thei hau lo wania han ti chuan lalnu chuan mai mai a chutiang turan ngai ro ve nangnin min enkol peilovin tlang san min bel san to a hei ngur sagin min enkola chuwang chuan ke chuan mak pa ang po in ke en ngai lo ve papa ang mai in ani ke ani ti in alo tang kho ve le a tin ipa zal na kho hi chua san thei kani bok lo nen min ngai to reng reng su kan ngai tu om hau lo ve alo ti ve fana chutiang ani tam tak kuang an urta kha chuan asen po anin seng na ngia ne ni tin hian chole sa an hlui ni tina zubel an hlui reng mai bok nen han hong china walu pa chuan tuna zong zan khat ur leila atok to nge yang han ti chuan an chin le ta a do phunga te le ngur sang ni ta te chuan zu an khon ni tin ve boka chutiang huna po chuan me nei deuh tak hian vunga chu an tong khum fo mai thina ma se vunga chuan enga angai hodu lem san lova adik na chena om renga lalchi ani lovin nam chom mai ania ma se anu puizara lala athuve mai ani renga ni chuwang chuan ani na a hai hau lova anu traten andu du chuan tiro se eng tin ti le treng atum hau lo he khovel hi zong lung oina kim reng nei ahran hi mo ti in angai tu awang fang thin leimoi po chuan nuam atilo thei kher mai hunin alaron herrem emang chumo ani ho zong an honga engkim apa ngai le mai dong lom ti in angai tua atu ka chuan pu ber rong chu an la chuakin thlai chena hun an man dona wangin anin bot saina salea wonga chuan sechal pani tal tirin tlangwal ho atira tlaina ma chuan an lu ka bana chuan an ron thlung riau to mai lal ho le ngur sang tenu fa ho chuan zaw do tang chuan an lo thir ve thapa an fa te la chuan mu nuam an ti in no pangdang la an ron pung khom lui luya an mu than mani se chutia tal tur ani ta kha chuan a mu nom thar ta riau hian an hria uitang ho la chuan an bau chu reng mai bok nen an thom ana salu lui ngai mai tlang changlen te una po chuan zaw do thu chung chuan an thlir ve a anin tilalin chu khulal lo ri ta wongala chu an chhia lo cheti ti vel mai maya tu lo cha ta hian tirtlat an ching peka ngur sang lain akhak ngam bik si lo nen wongala re alala lowin in rin tokna ala nei do lai tak ni le halin chutia apu zon ten anan chon chai phei chuan lal ni na chu a ot lovin aning ngoi mai theini se tuna po hian ani na chu li achak ngoi ani ngur sang chuan kovung ka ute sathiam sam ro singnon kalkonga an chu thiam lo ni hi mo mi sing reng an ni na ngai renga tuma an ding ngai lo ve mana kha zong kan pi pu te khan siam man tur po an nei mu mal lo ni kha tuna ero zong thil tam tak a rem hriat na chuan ol sam takin singnon min man tir theya chunga thiam thil nei le fin ta chu sailo nam ani kher lai nem nam ti vela hian boy reng su khai chu chuan ra tha a chu ber lovana ti in a hnem ve kau renga wonga chuan en wangin nang zet hi zong katan hian iwan lutak em kanon ram chau chang po min kai tho tu thatak zong ni e beidona thinlung kaput lai po be sena thar min nei tir tu ini e katan chuan wan chung nu la ini hot mai ti in a han nu sai saya ngur sang po alom ve kher mai wonga biang sirata biang vanorin an nuin an hlim dun ngai mai an hlim na ang hi tu tenu pa takin nei ve ang bo zanlama chuan lalina po
atu ka po beru ro an zala tur mun te bot sain an phi boi hlea ma se lal pali le an khon bol hotna chuan zu an khon thunga chuti lai chuan tlang changrina chuan kha wunga nang tlang au iron ote khai zubel dang ron phoro khai a han ti lung lunga do phunga chu alo ter at mai ngoi te una pa khatia tir tan zong ka thian pa hi a hniam lo lo ve imak pa poni sela thang chhuan on the hial khopa pasal tha chung chuang ani in engza kho moi no ve a chang phal hin ran ti ve ta wunga chuan zoi saphian thian pa ngoi ri a tha zo ka sin alo ti ve a ma se do phunga do thaina chuan tlin to hek lo le ameng vial tap to mai nang ni in zanu fa kho ko apeti in lo wa voklal len ve khang lang amo ka thian pa chunga hian nuam leng zong tum do lo mai to ani nen hian then than rol kan ni lo ke zong nam chom lal ve mai kan ni e ma se in zali lo liam kho le tui kan nei lo ve ngur sang ni ta zong ni lo ula chuan thang fal char a han ti thum chuk maya anu pui chuan alo hlau thong hle a ma se do phunga chuan ke po hi thian pawunga ko troina wanga pasal tha ve mai chau kani atan chuan eng tiklai point ka ding the renga a han ti chhur churin tlang changrina po tlomai te ma se angoi ve ta da ya ani taka do phunga khwa me zong han khin ro la ni lo chuan ani khoni point an zat lo na samai sia chuwang chuan ngoi mai chu thazokin an hria ni boina te siam nei lo chuan chu zan po chu an tling ta theita sama atu ka chuan fatu ho an phet so lai chuan lalin chunga po lung oilo phun thoma chuak cham chi renga wunga zong zaidam hle lo se zong an thu ain kalngun hle omasin ma se anu puile fa te wang chuan angoi thei kher mai anila taka mak pachung khong ni na chen ane wang hian in rin tok na po ne harati in tuna tak phei chuan lal ni na achel deuh chau alani bok nen ngur sagin taten anan soivel dan po hian om na chen ane ve tho mai ani nam chom mai main an pa an lal na kho han lo chung tur chu ngai thiam har an ti ve em bokani in chunga tom reng po nuam tilovin pon lama chuan a chuak ta thoi zoka fatu ho chetlavel thirin an zau duwa chuan a thuta wunga no pang lim thom le chetla ta thirin hun kal to ta chui kirin hetiang te sepa lalni ai chuan mi pa ngai ni a thlang zek zoka ma se amo phurna an ngat miau mai sinen mani mo phurna len chua du mi aloni bok nen thei top a chua sam ani chutia engamo a thir lai chuan do phungale ton linga te po anon lang veta wunga omna lama chuan ron kal ve ngalin an ti borbora an hlim ta phian mai ton linga po in chung puinu loi du tu in anin soina po wungale do phunga te po an kal ve thei talawa lal hanni meu zongin ti tur alo tam hle mai bok nen rola chuan akal pui thei hlau zoka an hlim ve hle tho mai an lal putar rong an urchu a hau takin anin seng so hle boka anila taka mi puilam anin huam ema wangin an rod zoka ni a an chunga ngil takle ngil nei taka ro arel thina wangin mi pui hian an ngai nain anti thei sang bera ngai kuang chu urnge an rotani lal chung ko te la in ni tin hian chole sa an shrai mai baka zubel an hun sakreng mai bok nen anin seng na save kher mai tlangwal te la an ha hle hloma nileng zan khuwa ur angai bok nen an ha tlang ni ber mai chuna ma chuan lalputar ruang ru ro da na tur chu mei chawin an boi pui hloma zolbu kala walu pahovin ru ro filtra to tak chu la chuakin film khur takin an sil fai veka
pona anda khomin fiam khur tak chuan lalin lama da tur chuan an zon pheita a in chunga ngai chuan zon lutin a chung te po chuan an lo trana sangai mai amo lo ve engma ti theilo ma se an tan chuan a hlut na kha adang lam chung hau lo wani ma se an ngai na te ro an thlak hlin te ro ve le khata bo thei si lo thina kut vo chong ne thei bi khek lo le chutia lal putar ruang anda fel nu chuan khuwa po alo tlai le to buk nen roi the alo hun ta reng maya lal tual zola chuan roi an the ta mom mai sala atamin nu tok tak mawin anan ei hlom chu an tlai hlom le a ei thei zo lo te phei chu thut po nuaman tilova mutla nuaman thek lo bung bo om anuam berat in bung bu in an tho he hu mai zong ani e zan lama chuan lalin moi makin an lo chuang kai hloma tlang changlen te unau po lal ani bok nen chutia cham reng thei ani bik lova atuk chu la oma nak thiplam chu hon ve to mai an tu wang chuan an khuwa an chua sanma an thian te ho po an ron langkim hle hloma chumi jan chuan hlim takin in kom khlomin wonga te ho po an thian te ho nen an lo bial thang ve lai mai an lo bial thang ve lai mai an tun ma hun lam chan chin te soin an hlim hle a do phunga te chuan naw an la keng lo chu se om an ti ve hle a ma se lungai hau su khai a hun te in la nei mai don lom ti in an nem ve lai a hun han liam deuh sela hun rem changa an ro lak bang te kha zuk ngai ven le ngai an du thu an soya do phunga le ton lenga chuan kalve an chak hle mai kan tel ve in phal chuan an lo ti wata wonga chuan e khai in telo vakal zong kan tumbi khau om love an lo ti chuan an lom nge mai lim taka anin kom khom nu chuan zan alo rei ta bok nen an trin da ta sang hloma an ho tur chulal to la chuan anin thla nak hlom mai tuna zong khotin in bu seng angai to wangin cham reng thei ani bik lova an mani kholam pan atul ve bok nen tlang chang rian le sai thang pui ta ho po chuan an no pan lai hun le an tlang wal thlenga an lo tual chaina khwa chu an ngain an lung hlui po alenge mai ma se an ni po an om delama tlang thutin khole tui an nei towa man lai hun ngai awanga omreng a thei bi bok si lo nen wonga te chhum ko po chuan lu ka tang chuan anon thla ve a nu ber ro lung sia in a fa te chu ngai ve e mani damin anin mule po aring to lova ni e lal me tan zong wa chu man a har bok e matin ni andem ombik san lem love tlang changle an chuan ole kan kala tur lam a thui bok nen kan tlai luange kan kal phot mai nga ti in an kalta khatia apasal an hnual suat sak ema wang khan an tra te po alom viau san lo bok nen an ho ta chu a thoveng hoi zoka ma se anu ero zong ma ni ri la rate zong eng mi poni se mangai na adai chuang si lo angai le po chu adem om san lem lo ve do punga te po chu man mo vut lo chuan an kal chuak ve boka tuna meu zong thian po do ngin tlang sana kho sameu zong in tlo a har trak to don ti po she thiamin wonga meu po chuan o thian pa do kan thlang thiam lo nge di anga kan van do ni zok do ni khomhuna chen za acha kom ve nen chuan le atiril vong phong hel mai ngur sange po asoi pui fawa I chung khatte jinga lalna chang tur chi an om nge yang he mo phun hai zong ke ka chung thleng chi ni loveti in a soi fawa ma se nu ber chuan rem ti tlat lo wang chuan han tlan chet san ngot chi ni hek lo le amo atlat zong ani hun le ni te liam zelin kum sul aliam dol to
tlang kama tanga hria dan chuan do phunga te point fa an nei ve to a vunga point lompui tura kal nge tumru hle a ma se ma ni khwa in ching fel ma salwa kal ero atum lo thung tuna chuan reng chungi po tlerol aroni don to in am mel that dan je chu soithiam har hle mai amit meng dum fia kal mai te chu zan kho thiang thim kak ang mai hian adum fia thain amit tlang kom awal kol rai boka ano sut mai si ngo po phiang mai bok nen helai hi heti zokhin ta se ti turawang kher mai annar ngul in vodikle serat mai te chuan a mel atidang lamin lusse nar mungangin a om ve lo bok nen tuna pangin a me pain an sei hoi ani ber to mai ngur do la po chu mi pano pangti thei ani ve to hela a thain a dongo mai bok nen mi thafa ngang zong a hria te ti tur hian no pang dang zinga po hian alang sar dang lam bik hle mai classic voi tam aliam le chuan tlangwala share thei ani ve to ngai dang le chutia lal putar aboral tanga kum tam alo liam ven hu chuan tlang changlian le sai thang pui te po an lung di lo na khan dayan nekin athar viang maya hun alo liam to deuh bok nen vunga te po chuan fa po pathum lai an nei hel to a mi pa hlir an nei thunga an upabe reng chungi chau chu an fanu nei alani re tlang changlian te unau ti ti chuan an pa ber khwa chu an mak pa nam chomin a thut ngot mai chu an ngai ngam thengang lovani tuna chuan tlang changlian fa pa go ber ngur savonga chuan chung puinu loi to in fa po pahni lai a choi to nge nge chu chuan thut mai se ti chu an rel ta thunga hun rem chang merin an ni unau chuan vachin fel an ril ruk reng thin tuna chuan khuapo alo fa wang tran to wangin wang pui hun nam lai kal tur chuan anin buat sai mup mupa an koi te po mi som thum vel ve soi an tumani chung zinga chuan khon bolu pa tor po mi pathum vel pem ve ngal tur an chom chuk ngal don bokani vunga te chung ko po an lim tlang ve le a pi ber po a resel thain an ni ho hian an duat thei bok nen lim lo na reng nei lo vunga kher an lo nei hi chu a in chhir am lo hle hin a re thina vunga me po wal phan changlam to a chung puinu loi chawani wang chuan tuna me chuan pawalai oi thalam an ni ti ve hial to mai reng chungi po chu tleiro la chherngam ani hial to maya ma se anaw te nen chuan anin thlau deuh wangin anaw te chu se phung boi pui tok vel anlani ve chawa naw omle kong sang anu chu a chhok jang khai hle to in ngur sangi po hian a duatin a endang lo khop mai reng chungi mel thana chuan tlang tin lal fa pa te beng verin a mel mu chakin anonin sul zut dang thin mi khwal an chatlak ngai lo ti thei hian ani ome chung ho chuan pudar zerin lusei khwa chuan lusei khotina chuan a thang chuak hial to ome tlang changlian te po a bor chuan anonin koi nok le a sai thang pui te kholam nen an thanam boka an thlen chin chu aveng hok zel mai ni thum zet an ron thang nu chuan nu her seta mong kai chu an ron pal theng tarup mai engma in thot lok na reng am lo bok nen mi pui te chon mak an ti in eng ti zia chu tia ron chim ta huk nge ni ang ti chu an lo thlek zui chiam hlama lalmol panin anin oi mup lom mai chu khotran mun nuam tak mai le mun rem ang reng tak si chu an thlek ve na salom hle a reiwak lawa chuan lal tu la chuan an thuta mur mai le vunga le a khon bol ho te po an ron chuak trak a tlang changdena chuan thudang soilem lo chuan lalin zaw do chuan lon chhovin ti hian thu a ron soita ole nangni kapa khole tui du tak te u he kho hi ke ni chung ko hian nam chom puta hlan ngothi kan rem ti thei ho lova
in hria takin vunga hi a sual ho long ti po kan ringe ma se nam chom lala siam mot hi kan ngai dan ani thei tat lova chu wang chuan tuna tang chuan ka fapa ngur sa vunga hian he kho hi a op to don cheu ni in lung oi nge ka ring tharum tho zonga engma tilavin tharum tholavin engkim hi thu in soifel zela thanga ye ni e kan mak papo khon bol zinga rian lu ani tho dona khonuam tak in ni zel ka du sak cheu ni a han ti zo chuan an lal thar tu chu an han mel sia tin hala an chung ko le an bung ro tin chuan anen thialut ngal zung zunga vongale a khon bol te ro an he hilin mi in tharum tho ho lowa chu tiang zonga an ron ti phei chuan han tilet ngai nala an thelo em mai boka ngur sang makti la chu a hoi vak vaka thindim si ti ngai na chuang lo bok nen lei moi la alo zak em mai in chung lam alut wata tapa chuan alo wat thu kun renga mi puila an makti an ngoi thuap mai bok nen eng ti zia chu ni mo vunga hi enge that lo na ni le ti in an ngai tu na sa hlom hle mai chu ti role ro chuan tlang changlina suyang khan apa khong e chu nam chomin an thu dai tur an ngai ngam lo po chu an thiam om ve viau tho mai mi pui an tin nu chuan lalina po chuan tlang changlina po chuan vunga te chung ko nei la chuan chiang takina soya vunga chuan e khai chu tiang ani chuan ke zong kain nuk dok theilu tok tlatalom min veng thong hau su tin tongkam thatakin alo changa ani chuan alom ome din mun chetaka kada hau lawang che inu pu hi kan farnu ni a chu wang chuan khon bol din hmuna I om don ya ma se inin turaro kan ngai to ngai thung han ti chuan vunga chuan angai lawang kanin lui kha tu main an lu chuang lawa kanin suan thlamai zokange han ti chuan arem chang lawani chumo ni enak tu ka in suan thlamai ula a thamai lom an lo ti ve boka chumi zan tang chuan ngur sawanga chu lala anda felta de unghala lal thar le a khon bolte lom nan zu an khon lui luya vunga te ro tapkil lama chuan thuin a fa te po chuan an lo bor ve lai lain reng chungi ro an tir pharna sal he thunga ngur sangela amit abuila ka ameng sentrek mai bok nen athina tot kher mai chutia an paw lunglung lai chuan kutlang in thil ti dan hi makkati kher mai ka thei top soin kanule pate kalo chom dol ve nangli tlang thana hele chen inom bo to a kein ka hriat phak ve ma dai tanga om to india voi khat po indon ngai to ngai reng reng lo chuti chang chuan hetiang kan lo ni ta ka chuan kan mang angin ka pasal phei chuan lal ni hi a hre ngoi ngoi lai kara ka chung ten dor na wangin he kho hi mangai takin kan lo enkol ve boka heti te ngota indon ti mai hi chu ke ngei po hi enga ma min ngai lo ti chiang te kele singnon kalphung soi dang lam dor tur hian enge in ni ngai chu ni ti in atong chuak ve ta phiar mai sai thang pu e chon ron din chil ngalin nang mai che yan ko hi yan khum ngamelo zana chete po ine na nge ti in abeng thoi mai vunga po tho zuka abeng le tur chu abana lo manin a phi ve de soka mei chia kuti thlak mot im amel na sal he mai le moi laula alo khur char mai bok nen an bo ruak a thalo tak zet mai tlang changrian le bidang ho po an ron ding suwa ole khati khan nang nam chom khan kanaw khai tingam mo ka za ngai na wangin thazain engkim ka sil lai kara min zana chete po ine na ge a thae zanen la lai han he in hi chosan ngal ro ati khur mai rolin kamerap se chuila ti angvel mai la ni ati sol changran ani bok nen vonga po chuan ni te rengele kan chuak nga ti in an thuam le thilpoi mo te chu anin sing sanghal thoi thoya
ngur sangin ula arelu amang ang chu alo trap ve charchara ani na taka chuan afa pa te chuan an ngai sak lovin anu puite kholama an tlein an nget ngal mi mai ni an fanu tumber ngur sangi chuan amagain kong engkema a chom dol ne hlea tuna alalna anron chu thut mai te chu hriat thiam harati in atu soi vela engama an ngai sak do lek lo mai sinen ngur sangi te zui ve atum la chuan an phal bok si lo she om ti takin an khungpui lama chuan atom tarenga vonga chuan anu chu tirin ton leng le rolate an chung khat an lo lang ngal thoya pudo ruma pokha khon bola an chiar te lo wang khang aron chuang kai lo bok nen an ron lang ve thoi thowa an bung role thilpoi mo chu an thiar chok ngal zung zunga relo te a chuan an in thiar zo ta thoi mai chumi zan che chu in lu alo re to alu tan ni boka arim tui lovin mor hlirin abo a meite chemin mei chher nen an hol kwal zung zunga klem chuan azia om ve ta deuh ma se an ril ru a hre om na le chu tiang te thuta thil an ron soi dang lam thut chuan an nun ati boi ve hle mai pudo ruma te le apalai or ta po chuan an thut pui kheu hloma kong sang sangin an han soi tlanga han pem leng utla chu tikin an the bok lo nen he khwa po hi an belna alari lo hle mai bok si chutia pem ko reng mai po chu thil dik di in an hriat lo ba ka pem te hi tina mai ani lovin pangai taka in beng bel atur chuan kum engemaw zat angai thin chung zong zong awang chuan an ngai tuna kal thui hlom le a zandanga an thu om zia le an ni ho om zia tur po chu ngai tu that le ni zok ro se ti in an trin tlang ta hloma an ril ru ero akap hlom kher mai ril ru nomin tuma an hlom lowa zanlai pel thleng om khomin an trin ve ta sham chawani ole kha zung kha tur tumata na kan ron da theite chu ani le ta e